television program pakhat frontline soidan chuan heroin hi a siam hasaber tuina siam hian ti palthil thu accident tala a siam ani a morphine le acetic anhydride chu darkar tam tak a chuan so hnu a substance pakhat alo chuaka chu German company pakhat chuan an thlifim le a ti chuan a brand name a heroin hi an lo vuata ani he thil an siam cho hi atira chuan damdoya an hmangdeuh bera khu damdoya ani deuh berani tunlaya chuan codeine te po hi an lamang ani ti chuan heroin chu addict thei ti an hriat chuan a zor chua te po adan an ti khauta a ti chuan opium atanga heroin an siam dan lo thlir ve le ila opium chu huana chingin aron par ta thina a par hi papaver somniferum an ti ani a par hi atlak de uvek hnuwa a hnuaya amum a chibom an ti atang hian a hnai an la in an siam ta thina ni opium hi khulum le rolama hian a thadu dewa boruak hnonga chuan a hnaya chemical hi a quality a thadu vak lo nia soi ani hei wang hian Central Asia le Middle East vela khuan an chinghem hle a chibom mum chu an han thai zewa chu an hnaya lo lata a chu kholin a chibom chu a kumlea chi turin an da ro ta thina ni a hnaya lak chu killi nei itra angdeu hian an siama hetiang sepa an siam nu hian puanin emo na in emo an tuamin a leitu hne na kut na tok tu te hian an hral vele ta thina ni ma se hetianga ti hi theng khata chuan an du vak to lawa a chan chu hetianga hnai ken kwal veli a boi thlak em wang ani ti chuan chu tianga an hnai hral ai chuan opium hnai chu calcium oxide nen chuan an chhum so ta a ti chuan an chhum so bor hnuwa chuan a chunga chuan thilwar a ron langa chu an la hrang le ta a chu morphine base an ti hi ani ti chuan an la khran vat hian a pier big ani in an soya a then pheya chuan an chhum so hnuwa jang khuin an da a chunga thilwar ron lang chu an la son chau thin nia soi ani ti chuan morphine base an la khran hnu chuan ammonia nen an chhum le a an filter le a ti chuan cream ang deuh a uk deuh ma lo chu an ti non le thin ani ti chuan a lo uk hnuwa chuan an ti ro le ta thina hei hi morphine base an ti chu ani damdoya man tur opiat te po hi sarkari na phalchin po hi tiang tho process hian an ti thina ma se sarkarin uluk le felfai takin a thli thlai reng thina ni heroin siam hi thil olai ani lawa morphine base atang chuan chemical hrang mangin an thlifima an chopola an chhum so le a ti chuan a thlir hran dan step hrang tam takala oma chunga ang chemical man thin te chu acetic anhydride chloroform sodium carbonate alcohol ether hydrochloric acid te ani ether le hydrochloric acid te anin chopol hian thil hlawm tak puak thei ani a chuwang chuan mani in lama lo chhum ve ringot te po hi a hlawma tur hlawm tak a chuak thei ani ti chuan morphine base atanga acetic anhydride nen an chopol chuan an thlifim le a ti chuan powder var a lo chuak ta thina chu heroin kan ti hi ani ti chuan a powder var heroin a chu lepatanga an siam zo to hnu chuan a hral chhawng le thin hena chuan an leitir ta a an ni a hral chhawng le thin a dealer ho te chuan poisa tam zawk an siam theinan a pier heroin a chu thil dang hrang nen an lo pol le ta a chu tianga an thil pol thin te chu chini sucrose an ti te caffeine maida bong nu te powder quinine starch fentanyl acetaminophen te hi an ni hengzinga enge mober an pol hian heroin hi ati hlaom zual em a mi hring taksatan a thalo de zual hle ani fentanyl an pol phei hian chuan overdose a thlen ma big em a acetaminophen an pol hian heroin rui hi ati chak zuala overdose a siam ma em bok ani ma se pol dal tu te po hian heroin hi rui thei tok turin an pola a chan chu ang customer aron dor thina te khan a heroin quality a chia ti lo se an duwa an hena rongkir le aron dor le nge turin an du wang ani heroin siam cho hi a quality ai nang lo thei hle a chan chu khami opium nai le chinei tuya zangkhua a che hi asiaram vela anti dan tlang pui ani a
Mexico le Colombia vela chuan ruah surna satrin awangin an chia rei vak ngai lo nia soi ani an siam danain an lo awang hian a powder ukdeuh te black tar heroin an ti mai thin te a thente pe hi chu appear lo thei hle ani heng an siam dana chemical an pol that lo zial le an siam zo a pure heroin an pol dal na nen phei chuan a that lo zia chu kan hre mai ome ati thin te po he sal an tan na atanga puin no pangjok te po tem ve chin lo tur in tran ila thar ila school level atanga awareness kan pek that hle angai don ani